Mister Bed bung sawmpasarihna ziaktu Mawite Bawitlung Rinmuanpui ka aw chhuak that ah chuan ka hma mite pahnih chuan rawn hawi rual thawt a. Saw zo nun sang hi saw ka ngei hrek hrawk a nia, a mitmeng te hlet hlawt saw sakhi phawk sual a ang ropui si. Evan ah a lo kuah chung chung chuan min ti thinrim, midang hma ah leh nghal. Puibawih nga tinge khati khan i rawn au vak a? Titu chu rum zetin ka en a. Hei hi maw i hna tul thawh chu i va han thawk lian em em ve a, engkim a thiam sa thlap dawn leh nghal. Hna nei tawng thei pa, i hnathawh chuan a kuah thuak thuak che a nih kha tiraw? Tia inherin ka kal zui nghal hlawk hlawk a, ka kut a rawn vawn a tum chu kal pah chuan ka vei thla hnawk a, a ngai ang chuan a rawn tih zel avangin ka vei thla ve zel bawk. Min ngaithla teh, khatiangin awm suh, ding phawt teh ka tih chu. Tiin min chawi ta nawlh a, Zonuni pawh chu a rawn thleng chawp chilh nghal bawk. Chhe lo pa, kan la bazar dawn kha, ka hmanhmawh a nia, Puipui nang pawh hrethiam ve mai la, a hrilh che chuan min lenpui i phal dawn si lo va, dawt a sawi mai a nih kha, a rawn tih chuan ka insum theih tawh lo, a hmaiah ka ben sak thawt a. Englai pawha min run lui leh min khei zawnga a tawng tam tak ka ngaithla liam tawh. Tunah erawh Rinmuanpuia'n dawt min hrulh min hrilh lehna nen ka thinrim hluah hluah mai. Nang hian mi bialpa lo chuh buai tur i nei lo em ni? I hmu zo thlawt lo ange? Tia kau khum lai chuan Rinmuanpuia zawk chu a lo inrawlh a. Puibawih, engvanga kut ka thlak nge i nih? Thian kan ni ka ti a ni lawm ni? Tinge ka thusawi hi awi thei miah loh? A rawn ti deuh hrawk avang chuan ka nui hul hak a. Thian chuan khatiang khan a kuahin a leng vel thei che maw? Thian mak tak in nih chu! Tiin ka nui hak hak a. Laldampui, khatiangin ka thusawi ngai kuai zel suh, a rawn ti leh rual chuan ka check ta hlak a. Ka hmel awm dan a hmuh chuan ani pawh a hmel chu a inthlak nghal hlawk mai. A tha a nih chu, tikhan i thian chu i bialnu ah pawh i lo hmang tawh law law dawn a nia. Vawi khat mah mi rawn rim emaw, bialnu anga mi rawn treat kha bansan tawh ang che. Thian leh ngaihzawng nihna chu i lo pe tawh dawn a nia. Thian hmeichhe nei thiam pa, tiin ka inher hmak a. Ka kal nghal nal nal bawk. Ka thinrim lutuk chu ka puak keh dawn ni mai hian ka hria. Ni lo, kan inthen thei lo ding teh, tia mi rawn um zui chuan ka tlan ve ta vat a. Min um pha bik deuh lo mai. Tikhan a duh duhin awm rawh se. Hlu hlua min kuahna mai mai pawh a thinrim pui a. Ani chu a thiannuin a kuah a, a fawp titih pawhin ka enliam mai mai ang maw? Deuh lo mai. A duh a thlang tawhah ka ngai. Rinsa um, mi rawn hmu leh tawh suh ang che, kan tawp, kan tawp chiang khawp mai, ka dawt theih phak bak i pel tawh, i duh ang ngei chuan i awm tawh dawn a nia, kei chu keimah pawh hian ka hlim tawk, tiin taxi ah chuan ka thu lut a, min la rawn um zui fan te chuan ka thin a ti rim zual. Kawng tluan chuan ka mittui a tla lo, mahsela thinrimna hlirin ka khat thung. A duhthlanna a niin ka hria. Kan in ka thlen hnu lawkah a rawn lang ve leh zui a, rum zeta ka lo en laiin a hmelah erawh min biak ngei a duh zia leh kalsan lo tura min duhna mitmeng ka hmu thei. Hawisawn hmakin ka pi lam chu ka pan a, Pi, sawpa saw chhuah tir rawh u, bum hmang a nih saw bum hmang. Ka thian neih a duh lo va, ani erawhin a thiannu a kuahin a fawp lo chauh a nia, ka hmu peih lo, kan in atang hian chhuah tir rawh u, ka tih chuan ka pi leh pu chuan mak ti zet hian Evan-a chuan min en dun a. Enge awmzia, Rinmuan in inhau em ni? Engvanga hetianga awm nge in nih? Ka puiin a tih chuan Rinmuanpuia chu ka lam pana rawn pheiin chiang zetin ka mitah min en a. Puibuih-i hian hriatsual a nei a nih hi, ka thiannu Kha a thik deuh a, kut te hial a thlak takah chuan ka ṭhelh a, a lungawi lo a nih hi, a tih chuan ka ner nawk a. Dawt vek, hlu hluah pawh a hmu thei lo va, kei pawhin amah ngaizawngtu hmeichhia kha ka hmu thei bik lo a ni mai. Pu, haw tir rawh u, ka be peih lo, ka room ah ka lut dawn, tiin ka room lam chu ka pan zui nal nal a, an duh duhin lo inching fel ve tawh rawh se, ka khumah chuan muin movie ka en ta daih a. Ani ngaihtuah a ṭah vel kha ka tum lo hrim hrim. Ka mittui ka ti tla awm lo em mai a, thim dawnah ka chhuak ta chauh a, a lo haw tawh a nih hmel. Ka pi leh pu chuan engmah an sawi lo va, kei pawhin ka sawi hek lo. Ngawi reng chuan chaw ei mawp mawpin thleng ka sil zawh rualin ka room ah ka lut nghal a, Rinmuanpuia message pawh a lo awm leh tuar tawh mai. Ka en peih loh avang chuan ka block zui hmiah a, kha nu thlavang hauh nana min hau khan ka lunglian a ko chhuak a ni ber mai. A duh duh dan chuan han awm phawt teh se, a tel lo puiin ka awm thei em em ang. A rawn lan hma puiin keimah in alawm le ka nun ni. A ni puihna kha ka mamawh reng reng lo. WhatsApp ah ka block miau avangin a rawn call leh tluk tluk a, chutah pawh chuan ka block leh hmak bawk. A duh leh tal buai sela enge pawi a duh thlanna alawm. Thiannu thiannu ti reng mai. Kei pawhin thianpa ka nei a, amah inhmuh tam a phal loh avangin ka hmu lo ve mai. Amah zawk kha engmah a lo ni tawp lo a nih kha. Rin Saum a tih kha a inhmeh tawk chiah, Saum pawh eng baiah pawh an thlak deuh tho a. Ani pawh amah be thatu leh duhtu apiang tan a awm thei emaw tih tur a ni. Rin Saum bur a, ler ui vut vut rawh se. A tukah hospital ka kal chu a chhung ka luh rualin min lo chang ang hrimin ka hmaah a rawn lang nghal zat a. Kal pelh mai ka tum lai chuan min kaiin min kalpui nghal dawr dawr a. Rinsa um bur, min thlah nghal rawh. Engvanga min kai ringawt nge i nia, kal bo rawh nang. A office ah chuan min lam min nam lut zui rawk a. Min melh run chungin engvanga min block vek nge i nih? A rawn tih hrawk lai chuan ka mit ka san khum ringawt a, a duh duam turin zalenna ka pe tih ka sawi emaw ka tia, nge ani hian a hrethiam lo zawk ni, ka be peih lo che a ni mai a ni, ka tih rual chuan ka darah rawn hmerin min thing deuh nawk a, ka lu a hei chhawlh thei mai. Thinrim tih hriat taka a thaw hrawk hrawk te chu midang tan chuan a hlauhawm viau ang tih tur a ni a, kei erawhin hlauhna pawh ka nei lem lo. A duhthlanna avanga hetiang a awm hi kan ni miau alawm le. Enge i hriat teh hrep a, engvangin nge thil i hriatthiam duh miah loh? a tih chuan ka nui hak a. Ka hrethiam duh lo che maw? Enteh, vawi engzat nge i thiannu nena hun hman i duh avangin min pum tawh bazar te, len dun te, zan lam thlengin rawn len loh i neih ngun tak zeh te i hre ve em? Nang chuan hlu hlua min biak mai mai pawh i huat laiin i fawh lo chauh leh vawi tam i bialnu ang mai a min an sawi hi ka inliam bik anga maw? I toys em ni ka nih? Eng mipa tia hrep nge i nih a? A tawk ka tih kha. Nang nena inngaihzawn reng hi ka ning tawh. Thian mipa ka nei thei loh laiin nang chuan i nei thei a nia. Tiin ka nui hak a. A hmelah chuan ka thusawi dan chu mak a ti tih hriat takin min melh ngur ngur min melh ngur ngur mai. Keini chu thian angin kan inkawm. Nangni chu in inngaizawng angin in awm thung a nih kha tiraw? I insawi ang chu i lo nih loh tawp hi tenawm lutuk. Vawiin atang chuan helaiah pawh hian ka rawn thawk tawh lovang. I hmel hmuh ringawt pawh hi a tenin ka ten, ka luak i ti chhuak hlei hlui tia kal mai ka tum chu min kuai herin min kuah zui ta chawt a. I hrethiam lo a nih kha, thian chauh kan nih ka tih tawh kha, dawt ka hrilh lo che. Ni lo, chhuan lam ka siam kha ka dik hauh lo. Mahse inthen ka duh lo, hetiang ngawt chuan min ti thei lo. Ka kawm tawh lovang, i hria em? Min ngaidam rawh, a hma ang khan awm leh ang aw. Tia beiseina nena min entu chu ka en vang vang a. A hmel tha tak te chu tunah chuan ka rilru tina tu mai an ni. Ai, Evan, ti hian a tha zawk, kan tawp hi a tha. Hetiang i duh lo chuan a hma atanga ngaihtuah lawk tur i ni asin. Mahse engmah i ti lo, tunah chuan ka chau tawh. Doctor Zuali thusawi kha a tirah ka lo awisak duh lo va, mahse hei a reia a dikzia chu a rawn lang ta zel chu a nih hi. I nunah kei aiin a pawimawh zawk vang a ni lawm ni dawt min hrilh a, min bum fo ni. Kei aiin, kei aia i ngaih pawimawh chu nihpui ang che, kei chuan ka thei ve tawh lo. Tiin a mi kuahna chu ka phelh a, min rawn ban leh a tum chu a kut chu ka vei sawn ta dawr a. A tawk, min tawk suh, ka thusawi kha i hre lo em ni? Nang hian min hmangaih lo, min rawn hmu emaw, kan ina rawn kal emaw pawh tum tawh suh. Kei hian ka hmu duh tawh lo che. Engtiang pawhin min neih let tum mah la i thei tawh lo vang, i dawt min hrilh zawng zawng te kha ka hre lo emaw i ti ange? Ka hre vek asin. A chhan chu kha i thiannu ngei khan min hrilh thin. Mahsela engmah sawi lovin i insiam that ringin ka dawh che a, mahse ka fiahna che chu i pal tlang ta lo a nih hi. Mang tha le, ti hmakin ka chhuahsan zui nal nal a. Eh, Puipui, hawi tum leh nghal em ni? Pawn lam ka pan hlawk hlawk lai chuan Doctor Kima chu a rawn lang thut a. He pa pawh hi beidawn tih a neih lo, Evan-a nen kan nih reng la, kan nih reng lai pawh khan min duh zia tih lan a hreh lo va, Evan-a nen an inkam khat nghe nghe a nih kha. A nih hi ka hmanhmawh deuh a, tia kal mai ka tum lai chuan kei pawh zin ka ngai dawn a, hei haw ka tum chiah ka lo thlah ang che chu a tih chuan hnial ka tum uk a. Mahse lah hnung lama Rinmuanpuia rawn lang ka hmuh rual chuan inngaihtuah harh zawkin Aw le kal ila tiin ka nuih ta var var a. Ani pawh a hlim hmel ngei mai, phur zet chuan min zui a. Rinmuanpuia ka va en chuan a hmela thinrim hmel chu ka hmuh hmeih lo. A hospital a thawk kher lo pawh hian kan dawr ka nghak tawh mai ang chu. Kan ei khawp chu kan nghei bik lovang. Doctor Kima car a ka luh dawn lai chuan Zonuni rawn kal ka hmu leh pek a, ka mood off zawng ka mood zawng zawng a ti off zo leh dawn. Huiss, an duh duh dan chuan lo awm zel phawt mai rawh se. Tunlai chu ka hmu ngun riau, i bialpa nen hian an inzui tam hle mai, news velah lah an lang nasa bawk a, Doctor Kima chuan min en pahin a rawn ti a. Kei erawhin ka chhang tawh lem lo. In thlen rual chuan lawmthu hrilhin ka zui nghal nal nal a, ka kal zui nghal nal nal a. Ka hna ka chan der chu a ni a, mahse lah a pawi lo. Pawisa khawl bakah kan dawr a awm tho a, kan ngai bik lovang. Evan a point of view thla khat hnuah Naua inbilh tawh teh suh. Ka thiante pahnih ka u anga ka en si te chu ka en a, nupui nei ve ve tawh mahse ka mamawh hunah chuan an tlan chhe ngai lo a, Ka tan an awm reng thin. A dik chiah, hmeichhia pakhat chauh an awm hleinem. Khatiang hmeichhe te reuh te avang mai mai khan zu in teh teuh suh. Michael ram hmingliana chu rum zetin ka en a. Hmeichhia mai mai a ni hleinem, ka hmangaih asin, ka lo ti bak hlur a. An nui kur kur te chu ka thin an ti rem hlur mai. Kan hmeichhe duhzawng hi a inang hlawm si a, an te si, aw rawl an nei tha bawk si. Chutah, an thinchhiahin an la luhlul em em zui a, kan kawppui duh zawngin ang hlawm lutuk hi a buaithlak a nih hi. Eng pawh ni se, i ta ah siam hmiah rawh, hmeichhe tihmawh deuh chu kan ta ah siam hmak mai la, min kalsan an ngam an tum ngam tawh teuh lo. Zawnan a rawn ti ve chu ka thaw hawk a, ka duh reng reng lo, a mitmeng lian kek kawka min en tawh chuan maw nawr lui chi a ni hleinem, chuti ni lo se ka mutpui daih tawh ang. Mitmeng lian kula min en tawh chuan engmah a tih ngam loh bakah ka hmangaih ka tih tawh kha, khatiang ni loin ruahmanna tha deuh te in nei lo em ni? Ka ti leh hlukah chuan an in en rulh a. Nghak phawt mai rawh, an thinrim sosan lai chuan engtiang pawhin tih dam tih daih tum mah ila a theih loh, nakinah a reh ve mai ang a rawn ti leh tawp a. Ka chhanna duh a ni lo chiang khawp mai, thla khat chuang min peh hel tawh a nih hi, vawi engzat nge hmuh ka tum, hmuh ka tum apiangin chhuan lam a siam ziah a. A nih loh leh min hnawt chhuak reng a nih hi, tiin ka zu inna no chu ka dah thla a. Chu, nupa in nih hunah phei chuan a mipa zawk i tlan reng mai ang tih a va hlauhawm ve, tiin an nui zui leh kur kur a. Ka rilru hah laia fiamthu an thawh reng chu ka haw ngei mai. Va haw teh u, nangni lak atang hian eng thu rawn tha mah ka dawng dawn lo a nih hi. Va haw phawt mai teh u, in nupui neih hma ka ngai ngawt mai, ti hlukin ka zu um chu ka dah sawn zui a. Tak tak a, i chan phal lo chuan i nawr lui ve deuh pawh a ngai ang. A biak duh lo miau che chuan a biak theih nan che i nawr luih a ngai a nih chu. Hmeichhia chu an nem rualin an luhlul em em a, an luhlul em em rual hian duattu erawh an mamawh viau a nia. Nang pawh inngaihtuah chiang la, tun angah thiante avanga inthen an tam tawh. Nang phei chu hmeichhia a ni leh nghal a, i bialnu tan pawh a ngaihthat thlak dawn loh. I sawi angin nang pawhin a thianin a hnimhnaih i phal lo a ni lawm ni? Inngaihtuah chiang teh, a laka i rilru pat ang chiah kha i laka pah i lakah pawh a pu ve tura ngai chhin la, thil chu i hrethiam mai ang. A tlai tak tak hmain kan haw ang e, tiin ka darah chuan rawn beng thuk thukin an chhuak zui a. An hnung deuhah chuan keipawh chu Puibawi hmuh tum chuan ka chhuak ve a. Khawiah ngei kal dawn, tunlai hi zu in i hmang riau mai a, Doctor i nih hi i tana tha lo tur leh kan chhungkaw mualpho theihna tur tih lohna chang hre rual chu i ni tawh mawle. Nupui te hi nei vat la a tha ang, Zonuni pawh hei a rawn let tawh a, in inhaw lem lo bawk a, innei mai ula a tha ang, ka nu in a rawn tih chuan ka melh zui vut a. Keimah ngeiin ka nupui turah chuan duh ka thlang ang, Zonuni hi ka nupui turin ka dah chhin ngai lo, ka unaunu a nih hi, khatiang lam zawng chuan sawi lo teh. Ka chhuak lawk dawn a nia, ka rawn haw lo mai thei bawk, min lo nghak duh suh, tiin pawn lam chu ka pan zui a. Ka car chuan inkhalh chhuakin Lal Dampui te in lam chu ka pan a, hna a bansan hmak a, dawr a enkawl tih pawh ka hria. Ka hmuh tum apiangin chhuan lam tur lah chu a hre thei em em mai lehnghal a. Lal Dampui rawn chhuak rawh, an in pawn atang chuan ka au ta vak a. Ka rui ve deuh bawk nen zah lam emaw, midang han hmai zahna lam emaw ka nei lem lo, ka biak ngei ngei a ngai tawh tih ka hrechiang miau alawm. A tel lova nun hman hrehawmzia chu he thlakhat chhung lek pawh hian ka chiang a, ka hlimna ber laksak ang mai hian keimah ka ruak vek bawk. I lo chhuah hma chu ka awm reng dawn a nia aw, tiin ka au leh a, a rawn chhuak dawn lo emaw tia ka car nghenga din ka tum lai chuan kawngka chu a rawn inhawng ta rak a, mutkawr a pian nalh zet ti lang chiang tura a taksa phuar tang mai ha chunga rawn chhuak ka hmuh chuan ka chil ka lem khawlh mai. A sexy tih a piah lam a ni. Engei rawn tih dawn? Haw rawh, zu i rui leh nghal emaw ni? Ka pi leh puiin min nawr lui lo sela chuan maw ka rawn chhuak miah lovang. Haw nal nal la lo kal tawh suh, a tih pang pang lai chuan ka kuah ta thlawp a. Ka ngai tawh lutuk che, i hria em? Ka ngai che, ka ngai lutuk che, tiin ka phun chhuak sup a. Ka ngaihzia hi engtianga lantir a sawi sawi tur nge pawh ka hre chiang chuang lo. Mahsela ka ngai a ni. End of Evan-a point of view. Lo kal tawh suh ka tih kha kan tawp tawh. Evan, tinge i hriat thiam duh miah loh, khawngaihin haw tawh rawh. Ka ti sep a, kei pawhin ka ngaihzia thu hi hrilh chu ka duh lutuk. Mahsela ka luhlulna leh thinrim tlatna hian min dang leh thin. Evan, ka ti leh sapah chuan a lu a thing nawk nawk a. A rei tawh emai, min ngaidam tawh rawh, i tel lo chuan ka nun hi a ruak vek, ka hlimna zawng zawng an bo a, nitin i bula thil ei te, i taksa kuah te kha ka la kham lo. Ka ngaihtuahna i awm reng a, min kalsan tawh suh, ka ngai che ka tih kha, min ngai ve miah lo vem ni? tiin a phun mawlh mawlh a, Haw phawt rawh i rui a nih kha, ka ti leh sep a, ka ngaihzia hi a hrehawm tawp si lo, zan ka mut dawn te, zing ka thawh hlim tein ka hre chhuak ngei ngei, a chhan chu zan tin min mut tui tu leh zing tin min morning tu kha a reh hmak si alawm, a chhan pawh ka block vang a ni zui a, keipawh hian ka ngaihzia hi a hre kher lo vang, ai ka rui lo, ka rawn riak dawn. Tiin min thlahin kan in lam chu a pan zui a, dan hman pawh a ni lo, a tlanin a tlan lut tih ila a dik ber ang. Ka va luh ve meuh chuan ka pi leh pu chuan min en dun a. Bawihi, i room ah khan mut tir ve mai rawh, kan in a zim si a. A buaithlak tho si an tam bawk nen pawna a mut chuan a hrehawm a ti palh ang. Ka piin a rawn tih chuan chhan dan tur mai pawh ka hre lo. Tun anga a rawn kal hi ka ring pha lo bawk nen min ti buai leh zo vek dawn a nih hi. Ka pu pawhin a rawn sawi leh takah chuan ka room ah chuan ka hruai lut a, chu veleh ka khumah chuan a mu nghal thak a nih chu. He pa hian a room emaw a ti zawk nge mawni? Evan, tho teh chhuatah mu rawh ka tih chuan min rawn en zawk a. Ka peih lo, i khum a len tho hi chhuat chang lutukah min mut tir i tum em ni? Ka mu peih lo, lo mu ve vat mai teh tiin a lamah min pawt mu thutin min leh thalh zui a. A mitmeng sexy zet chuan min en ran bawk, min ti zam leh zo vek tawh. Ka chil ka lem khawlh a, boruak chu a lum ta riau hian ka hre bawk. Ka ngai che ka tih kha, min ngaidam tawh la. I duh angin Zonuni pawh ka hmu leh tawh lovang, tawt ka hrilh tawh ngai lovang che, ka tan chuan i pawimawh ber ka tih fo kha, tiin ka biangah chuan a rawn chuk zeuh a. Puibawih, bul tan leh ang aw, dawt ka hrilh leh tawh ngai lovang che, mahse nangmah chiah hi hmeichhia anga ka en i ni tih hre reng rawh, ka hmangaih lutuk che a nia, ka tan chuan hmeichhe hlu ber i nih hi, tiin ka hmuiah chuan a rawn fawp zui vang vang a. Kei pawh ka inthlah dul ta bawk a, kei pawh hian inthen kha hreawm ka ti lutuk. Hmuh chak em em chung khan hrem ka duh avangin ka hnar pah fo a nih kha. Tunah chuan chance vawikhat tal pek chu a phu alawm. Ni e, ka ring chin leh pauh a ni ang chu. A duhthawh tial tial a, ka taksa chu a chul kual ruai bawk. A rui deuh bawk nen a awmdan chu ka hrethiam lutuk. Kei pawh hian hnar har ka ti, ka hnar thei kher pawhin ka inring lo. Mitmeng de sar sar a mi rawn enin ka mutkawr chu dim te hian a phelh riai riai a, chil lem khalhin ka lo en reng thung. A mitmeng chuan khawi dang mah min hawi tir thei lo a ni ber mai. Ka hmangaih che, tiin ka mutkawr chu khum sirah chuan a paih ta daih a. A t-shirt chu phelhin a body nalh zet chu a rawn lang zui a. Ka chil lem dawkin a app chu ka chul sek riak riak a, ka thaw ham ham bawk. A pian chu a mawi thlawt alawm. A kekawr phelhin mi rawn fawp zui ta tawn tawn a, kei pawh chuan ka lo chhang ve vat bawk. Kan inhmuh loh chhunga kan lunglenna zawng zawng tih reh tum ang maia duhthawh hian min fawp a, ka taksa chu a chul kual reng bawk. Ka taksa ah thawmhnaw engmah ka ha tawh lo va, chutiang bawkin ani pawhin min dang lovang tiraw a tih chuan ka chhang lo. Ka hmui petin ka mit ka chhing zui ta daih a, ka en ngam lo. Mahse ka taksa chuan a mamawh viau lawi bawk si. Engmah ka sawi tak lovah chuan ka nghawng atang rawn fawpin ka taksa chu a chul kual dan dan a, ka awm chu ka lo kan leh thin. Ka hnute a peh ner ner phei chuan awm ngaihna ka hre lo a ni ber mai. Chutah rawn insiam remin ka kut chu a kut chuan a rawn hum hnan a, ka lu bulah chuan a nem bet hmak bawk. Chutah a thil chunga hmeichhiatna zawnah chuan rawn dahin muang changin a rawn luh tir a, ka then nghal chawk chawk bawk. Ka au chuan ka pi leh puiin kan thawm an hriat ka hlau bawk si, ka inpet fan fan mai. A luh tir vek rual chuan thawk la hawkin ka lu chu lukhamah ka nghat thla hnawk a, ani erawh chuan ka chezia chu min en reng thung. A na viau em? A rawn tih chuan ka lu ka thing nak a, zep loh chuan a na tak zet mahse ka ti tawh a, tawp kual vel kha ka tum lo. Ka hmuiah chuan rawn fawpin muang changin a che zui a, ka inpet fan fan reng mai. Hetiang khawp hian a na ang tih ka ring ngai lo, mahse ka hmangaih miau a, a tan ui ka nei miah lo bawk. A hnungah chuan tham sakin ka bawp chuan ka khawkherh tlat a, a chet dan chu a muang raih bawk. A na chu reh tanin ka fawp let ve tan tan a, a chang leh ka rum chhuak leh hak thin. Hetiang hian ka danglamin ka awm ang tih ka ngaihtuah pha lo. Mahse ka mipa hmangaih kha a ni miau a, duhthawh zeta a chet hnuah ka sirah chuan a rawn mu thla a, a lamah min pawt hnai nghal zat bawk. Tunah chuan ngaihtuah chiang miah loin ka thianghlimna ka hlan a, he thil hian ka tan tawp. He thil hian kan tawp hlenna tur nge a hrilh ang a, kan bul tan tharna tur tih pawh ka hrethiam ta meuh lo. A hmel tha zet chu ka en a, ani pawhin min en ve reng bawk. Min ngaihtuahna mitmeng pawh ka hmuh sak thei. En rei duh loh chuan a awmah chuan ka hmai ka phum zui ta daih a, ka taksa na ut ut chu ka tawm deuh chial bawk. Ka taksa na ut ut chu ka tawm deuh chial bawk.